zanin hian nichin loka Ralph Belan min chhir sak tak pathian thu changa khan inril ru pe ula kadua thamwan tu chungchang asoya chu Greek tanga local ani a Greek mithiam kanilawa khongain min hrethiam ula kathiam zia emo kathiam lo zia emo ti lan katum anilo ma se ahom zia chu ai o tu emo min tran puya kan kianga om rang thin hi ani chu thamwan tu om zia chu ani hei hi lalpa Isu Christian crossa athia athole a wana alon cho ma loka athutiam ani thamwan tu min tran puya kan kianga om tur chu aron tir don ani ti hi terko pola chuan tin u naute u tharau lam thil pek thu te chu in hriat lo ka du love ti in aziaka tun hnai kum ni khatliam ta atang khan charismatic movement kan ti mai hi alo chuak ti kan hria a hei hi ko hran pol bik pakhata chau a om lo ko hran tina a om ani episcopal ani emo Roman Catholic ani emo khoya po a om ani entirnan chimlam Poland ram pop lo chona khan biak in lian pui pakhata crusade kan neya chimlam Poland ta khan charismatic movement lian tak athlenga ramrikanin Germany a po pathianin khatiang kong thar khan mi tenuna na athok ti kan thria ani mi then khatin kong khatin an hrilfia then khatin kong dangin an hrilfia thung mi then khat chuan kan ko hrana emo kan mi puita zinga emo har tharna kan chang ani an ti a chu charismatic an ti adang te ro chuan charismatic fin fiana chu tharau thil pek sang lang chuak te ani an ti bok zanin hian chung an ngai dan in ang lo na te chu soilu ka tum lo a chan chu zan khuwa po in ka soi zo lawanga kar khatte thla khatte kum khat po ni se hrilfia dan in ang lo chu a om reng don ani ma se ka soi tum su in hriat thiam karing tharau thianghlim mi ziale an hatho engemaw tal kan hriat thiam lo chuan Bible te Christian nun te le ko hran in rel bol dan te hi hriat thiam thei rual ani lo Harvard professor hlui Timothy Leary chu nitlem te liam ta khan TV program pakhata aron in lana rui hlo man hi pathian biak po theina le pathian nena inzom theina kong ani thu aron soya ma se chu kong chu tharau thianghlim tur zok ani rui hlo lam ani lo pathian thu chuan tharau thianghlim chu mimal person ani thu azirtira ani chu man ruwa emo thil ti theina ringot ani lo pathian ani chu wangin tharau thianghlim soinan hian sap tonga thil nung lo soina it ti hi kan hmang tur ani ngai lo authorized version King James version Bible that link to 10 kumzabi enga muzat liam ta a an le lina khan ti sanei lo ani awangin lelin diktok lo lai a oma it an hmang palthin ma se ani chu thil ani lova mimal tu emo ani zok thianghlim ti hian ama ngei chu a thianghlim ani ti akok bok tharau thianghlim chu Bible lelin hlui mun then khata chuan ghost tia lelin ania man lai chuan tharau chu ghost tia ko ani thin ma se tunaya tharau sul kan ti ang Hollywood film vela tharau sul ron lang thin ang hi ani lo tharau chu ti sa le thil lang thei bungro ang ani lova ti sa thil nen ain letling thok ani pathian thu chuan tharau thianghlim chu pathian pa le pathian fapa nena in tluklang ani ti azirtira pathian nung pathum trinity a oma pa pathian fapa pathian tharau thianghlim he thil hi tuman an hrilfia zo lo mi pano pang emo mei cheno pang class 3 emo class 4 velami an zirtir tu in zinga tungai electric om zia hrilfia thei om tia azoa
meiche naupang pakhatin abana phara zirtir tu chuan a tha electric chu enge ni atia naupang te chuan angai to wangwanga a hmuya peta ka thei hil dei atia zirtir tu chuan apui hle mai a chan chu a hre om chhun inisia ati ani pathian thu chuan tharau thianghlim chu engkim ti thei omnipotent ani atia omnipotent pathian thu chuan tharau thianghlim chu engkim ti thei omnipotent ani atia omnipotent omzia chu thil engkim ti thei ti na ani mika bungthum changre ta chuan nima sela Jacob ho hna an bo chet na hriat tir tur le Israel ho hna an sol na hriat tir turin lalpa tharau awanga thil ti theina te rural na te le chakna te chuan ka khat tak meu ani atia tin Bible chuan tharau thianghlim chu hun khata khoi kipa a om ti a soibok hei hi omnipresent an ti chu ani I tharau hna ta hi khoi ange ka kalwang I ma ta hi khoi ange ka tlan bawang ti in sam za som thum pakwana chang saria chuan fakna la pho tu chuan alo soya khoya ma tharau thianghlim pumpel hian ikal theilo tharau thianghlim chu muntina a oma chu achan ani tharau thianghlimin inuna thiamlo na aron da chang khan chu in thiamlo na chu tuipui rala thliar kar na taka tlan san tumin kalmala azui zel don chi ani tharau thianghlim chuan sol a hriat tir thin che a tharau thianghlim chuan thutak Isu Krista ming chu a hriat tir ani tlangwal pakhat Krista a piang thar to chuan heti hian a soya rui hlo manga tharau lama harna chantum chu TV nung theilo achir nun tum ang velani ati mitam takin chu tiang chuan an ti thina achang chuan anung ve zeu thin ti ka hria chu wangin entir na thatak chu anilem lo mai thei ma se rui hlo awang emo mumang le thil dang emo ani lo le hypnotism hanga tharau thianghlim atanga don ang thil aton ve theya inring an om hi adik lo ani aderani a theilo ani ole I thlok tinum tu le ti phui sui tu thil hrang chu a om ngei maya ma se atak le tlo beranun nuam min petu chu tharau thianghlim chau ania inun atlak niam lai ber poin apui thei chiani TV atanga min lo thlir tu then khatte u tharau thianghlimin in sol a hriat tir sewa Krista in mamo ani zanin hian isol te ngai dam ani theina tur Krista cross lama hnu cheu atumani in TV screen a khan phone number alanga in zona te chang tur le Krista hna in hlan theina emo in nuna boina in nei ang te soipui tur cheuin in thuron petu counselor ten an lo ngak reng cheu ani tharau thianghlim chuan sual min hriat tir chau anelo nun thar min pe bok ani Bible chuan sula kan thi ani atia mythical thei ini ti in hriam pathian lama I thi ani tharau lama I thia inung chang athia I tharau athia I taksa ero anunga ma se I thi ani atak taka nang ma chu athi ani mithi chu engtin nge ti turani tinun angai ni chu tharau thianghlim na tho ani ti nun che chu atum ani isuan piang thar tur in ni atia chu thu omzia chu chunglam atanga piang non ti na ani tin pathian tel lawa nun po hi athabera po nin om mai ani mi tu po apian thar lo chuan pathian ram amu thei lawang I piang thar to em chu thil chu I chunga athleng to em piang thar ti tong kam kan mang fowa mi point an hne trap to ani a chan chu mi ten Christian piang thar kani emo ani chu Christian piang thar ani an ti thin wang ani Bible in piang thar ati omzia dik tak ni to mi lo khopin kan mang war ma em o ka ti hialani pukar tara president ani laile president atana ain chan laivel khan Christian piang thar ti in an kau thina Christian piang thar ani ngei boka ma se chu piang thar ti tongkam chu lir thei suinan te an ron mangta a TV a fakna an ti chuaka
hei chu lir thei piang thar ani e an tia chu thil chu piang thar kha thil kha piang thar an ti kwal ta a man na tur dik tak baka man alo ni ta ani aum zia tak chu chunglam atanga piang ti na ani a isuan sa kho hroi tu zanina heta zong zong te aya sa khomi Nicodema hna asoi ani Nicodema theology professor hna khan Nicodem ipian thar angai ani ati ani tin in chunga katharau kada anga kadan siama kalentir ang chewa kathupek te su in vong anga in zomang ti in pathianin Ezekiel akal tlangin asoi chu tharau dik tak ani khovelin chumi chu an nei theilo ama an mulwa an hre theklo awangin nangnin ani chu in hria in hnena reng sia nangmania chuan aum don ani ti in isuan Johana bung sompalia asoibok pathian biak in ni tile pathian tharau in chunga aum ti in hrelavem ni tharau thianghlim chu i chunga cheng turin alo kala zanin hian Krista ilo don chuan tharau thianghlim chu i chunga cheng turin alo kalanga i chunga le nangma kaltlangin Christian nuna nung turin atran pui don che ani rongbol turin thilti theina min pe bok ani tirkote thilti bungkhat changre ta chuanin nima sela tharau thianghlim chu in chunga alo thlen huna thilti theina in lanayang ti chuan Jerusalem khoa te Judai le Samaria ram khotina te kolkil thleng poin kathusatu te in ni ang atiani thilti theina van lam thilti theina ro pui ka hrildu cheu chu kain chuang ani lo in ngai tlom takin ka soi ani ka thu hrila hian thuhril toro pui te na atang chuan thuhril toro pui ka ni lo theology zirlai te hna ka thuhril te hi zirta se thuhril toro pui zinga min da hau lovang ma se pathianin thuhril turin thilti theina min pe ti karinga chuta chuan tharau thianghlim thilti theina a omani Isu Krista i choisana i pholanga ni chuan chuta chuan thilti theina a crossa chuan thilti theina a chanchin tha a hian a chungril thilti theina a ngal sa ani tharau thianghlim thilti theina chu ti chuan tharau ra aron chhuat thin ani Isu Krista i don chuan mangai na te hlim na te rem na te do theina te ngil nei na te that na te rin om na te thun hoi rol na te in sum theina te nei mi ni iduang chung chu tharau thianghlim hrin chu ani chung te chu Isu Krista mi zia te ani mangai na hlim na do theina ngil nei na that na rin om na thun hoi rol na le in sum theina avain anei vek ani inei vek thei ani ma se tharau thianghlimin nangma kal tlanga a tho chu anga yani nangma in I theina in Christian nun inung theilo I tluche hne hle anga I hlo cham thakang tharau thianghlim chu I chunga nungin aran thok chuak turani ti chuan aran thok chuak nge yang entirnan rombung sari I siar chuan kha chu hlo chamna bungani ma se adot le bung rombung ret I siar chunjom ero chuan tharau thianghlim hi voiriat lai zialan ani a hneina channa bung ani thung tharau thianglima hneina I chang thei ani tharawa oma tharawa kalturin min hril ani ma se Bible chuan tharau thianglimin kongkhar ahongin akhar thin te min zirtir bok chu kan rong bolna hian adik zia ka hmu a kong then khata ahonga then khata akhar thin khovel mun sang atangin somna kan don thin awangin khoyange kan kal le anga khoi khoange kan kal don ti thutluk na siam hi kan na har saber ta zinga pakhat ani khoyange kan kal le ang khoi mun nge kan ngai pei mo berang ti chuan heng computer chi sang lo chok thar te hi kan hmu a television a channel thar aron in hong kan hmu a in biak po na man ro thar in hong mek te kan hmu hian Krista chanchin tha the dar nan heng te hi engtin nge tangkai takin kan manang ti in kan in zot thina ni heta tang hian tharau thianghlim chu min pui tur le min hroi turin alo kal thina chu kan ngai to in kan tong trai reng thina ni tharau thianghlimin in soi tur chu chumi huna chuan a zirtir don cheu ani mi in min zirtir tur le min hroi turin kongkhar te hong le khar turin alo kal ani tin
lalpa Isu Krista chu achoi moin atiro puya achoi sang ani ama tho in asoi lovang tu emolo kalin tharau thiang hlim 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 tirenga Isu Krista chungchang reng asoi lo ani chuan chu pa chu tharau thiang hlim nen atanga soi ani lo ti i hre theiang tharau thiang hlim chuan Krista achoi moi ani lal Isu Krista achoi sang ani ama chanchin soi turin alo kal lo Isu chau ani ti chuan min ti khat thin pathian thu chuan wine ruin omsu tharawa khatin omzok ra u ati a chumi omzia chu tharawa kha areng tur ti na ani mani masel na te idu am na te le iti sachak na te sim phot angaya ti chuan tharau thiang hlimin i khat thei don ani chu thupek ani tharau thiang hlimin khat ro u tharau thiang hlimin i khatem i khat thei rin na in heti hian i soi thei ani kanuna sual ka hriat zong ngai dam ani to a ka sual hriat zong ka in pong to e rin na in tharau thiang hlimin ka khat ti karing ani sual hriat zong ka in pong to e rin na in tharau thiang hlimin ka khat ti karing ani ma se tharau thiang hlim laka hian thil ti sual theya sual zonga sual poi ber chu tharau thiang hlim laka thil ti sual hi ani tharau hi ti thinur thei ani a Bible kan chiar hian tukina kan thin pa pakhat po lir thei khalin atlana tlang pakhat atlan pela zoi muangin atlana anu puile afanu apurani chumi hnu chon kong chin shelo mi pakhat hi tlanga chon ron tlan ve boka an motor su aron su taburani damdoi in an thlen meu chuan anu poi chu alo thi manani tukina an thokhan hlim takin chung ko an oma chama aral ma in anu puina boral sadang ti renga ngai to phameu lo engkim hi awahan thleng chakte lul em I theilai hian local ro hun tha in ei lai hian Krista hena local ro zanin hian chu hun chu in ei ani hau fo poarin ti khong tlat chu tom dan rol vin ti boral thutin awmang naktuk thua in chuang su ni khatin a hrin tur reng I hresi lo naktuka kan nungangem ti kan hrelo I lo ladam ani po in hetiang hun tha hi in ei le angem I hrelo ani I theilai hian local ro zan hian vote in thlak don ani in zawai hian vote in thlak don ani hei hi in than ni ani e Isu Krista tan nge sitana tan I vote don Isu chu I kianga awma tharau thiang hlim I chunga awm bok enge ka tiang I ti ani thei thil pathum om pakhatna chuan isual te isim tur ania isim theinan tharau thiang hlimin athan pui tur che ani panhina chuan rin na in crossa I aya thi Isu Krista chu I chandam tu le ilalpa I ho tu atan I pom tur ani tin a pathumna chuan thil te thambera abiak na chele a thu atanga a zirtir na chakhenga oi in huam tur ani chung zonga chuan o ti in huam tur ani inun zong a hnena hlan in pe tur ani ya ti chuan ani chu I ho tu alo ni ang I long khal tu emo I thona kaptein alo ni don ani van buruka thlok mek thlona ang ini a thok le khata bom aron thleng anga chiat na ron thlengang I thlona khal tu thutna Isu I thutira I khaltira ni ngot lo chuan boina thlengang ani chuan a man ro engkim a hria ani chu kong chu alo zo to a hlo omna zong a hria inun an hena hlan ro nichin loka Johnny le kente moi taka an soi hriat ang khan in nu panuna po athan puyang che inun chu ho tu le lalpa le chandam tu atan an hena hlan ro zanin hian pathian ne na in lai chin na rin helna in nei ani chuan ti siang ro emo puithiam ang po kha in theye ko hrana in mang ani theye ma se pathian ne na in zomna I chiang lo ani thei zanin hian ti siang ro heta Sacramento kho a zantina mi zatam takten an ti kan hmu ang kha ti turin in zinga mi zatam tak kasom don cheu ani tuna ngei hian I thutna atanga thawa in entirna atan he platform ha hian lokala kala lu du e kasolte ngai dam ani ti hriat ka duwa chatuana nunna kanei ani ti le pathian ma chan turin ka in pe ani ti hriat ka du ti turin ka soma cheu engwanga local tura som cheu nge kani achan chu thuthung thara
isun mi akau apiangin mipui hma akau ani mipui hma ngat ngai to chiangte mipui hma ngei ani akau mipui hma a lo chhuah hian omzia thuk tak aneya nupui ka nei khan thuhretu te hma a ka neya nangpo thuhretu te hma Christian hena lokalin inun chu a hena i hlan tur ani pathian nena inin zomna chungchanga i thin lunga rin helna a ani chuan local la zanin hian ron ti fel ro mi zatam tak le sang tam tak hena pathianin thu a soi mek ani tharau thianglim chu do dal su zanin hian tharau thianglim hena ai ti su local ro cross lama anuk mek cheu ani kan lo hak don cheu ani in local khom zo huna in hena thutlem ka soyanga ka tong trai puyang cheu in Christian nuna pui tur cheu le khatlem ka pe bok ang cheu he thil iti hi apoi mo hle a i local hi apoi mo ani i local nuwa ilet le anga i thian te fen le theyang an lo nga kang che basa emo groupin emo i local ani point an lo nga kang che ma se local la zanin hian ron ti fel ro minute khat po ngak su hun danga om to lo mei theyani i hunaral me kani thei puitling emo no pangpo mipa emo meisia po Catholic Protestant Juda te po ini na chu engpo ni se kongkhar hon sak eni e ron thola local ro hoi atang po in tuna kan lo ngak cheu ani nunglam le sirlam atang te khan he hun thiang hlima hian tuman hosan lo turin kangen a cheu mitam tak ati boi thrin ani ma se local ru man mo ula zaipol zinga po in true ani thaya pathian in hena thu a sei to a ron tho ula local ro in television screen a number langkha tharau lama chanpuina le thuron in don theina na in biak theina ani khonga in number kha ziak tharau line abisi ani point relo te ngakla han call le ro call alu chung chu puitur cheu in mi an lo om rengani television atanga min lo thlir tu te u heta Sacramento California hian mi zatam takin zanin hian Christian hena annun hlan turin an local ti in thaya tharau thianglim ron nu chu an ni ti kan ringani pathian tharau thianglim chuan in hena thu a soi mek ani i telephone kha la screen a number in zia kha call turin ka so ma che ti chuan telephone kal tlang chuan inun hlan ro abisi ani point han call non le ro zan khoa pui tur cheu in counselor te anom don ani chu in hlanna chu siam turin pathian in pui che ro se tin adot lea pathian nia ko ran in khoma itel ngei don nia pathian in mal som che ro se iom huna tang khan in peve thayani phone kha la screen a number in zi ka khan call ro he thutluk na poi mo tak chungsanga hian inhena sei pui tur le tong trai pui tur se in kan thian ten an lo hak ren che ani zanin po hian in television screen na in huang hian mitam takin Isu Krista hena annun an hlan meka itan po in hlan na hun ani e kan pui du che ani pugrahaman ashil zo chia chewang khan zaina mi te hena kan pek ang lekhabute hi iron dil ani chuan i hena po kan ron thon don ani Billy Graham rola itong drive ani chuan emo Isu Krista nena idin somna chungchanga zona i nei chuan screen a number in zia ka khan engwangin nge min ron biak lawang i hena sei pui tur le tong trai pui tur le i zona te chang turin chuchuta chun an lo om rengani tin shareng ro pathianin a hmangai che Isu Krista hena inuni hlan do ni chuan khonga in tuna hian aman choi ngai lo number a hian min ron bi ang che ani lo le address a hian min ron pan thei bokang ani lo point internet kal tlangin darkar somni palichung peacewithgod.tv a min ron betheye zanina malam ron pantu zongzong te hena thil kan pek ang chi kha in hena kan ron thon ve donani Franklin Graham le Billy Graham Evangelistic Association ayo in lo thler awang le in tong traina te awangin lom thu kan soye Isu Krista chuan he khovela hian alo kir le don ti atiama tin kapute u Isu Krista chuan chu athutiam chu aron hlen ngei donani in peyem Krista local le na be seina hian lalpa Isu Krista zertir ni turin apui thei che ani khovel chi le eng kan ni turani kumsang khat chung po a Krista local tur angmain rim takin kan thok turani a ma se zanin ngeya local tur angmaya in pain kan nung turani thung